Awle tutum kan video ah chuanin mission house lam kan thlir leh lawk dawn anga hei vawiin lamah a bang tile te kan han bel tan ta a saw a chehna sawtiang sawn kan siam a rawng te an hnawih chawp a tile te dawrah an va lah chawp bawk a chuvang chuanin ih a hau tak hle mai a vawiin lam hna hi chungah chuanin tengge pa hi a tangkai khawp mai a motor in tile. Dawr atangin a va phur chhuak a motor te pawh a ngaihven a khatiang khan a buai vut vut hle mai a zing kar atangin a rawn phei a a ngai pawimawh a helai hna hi nasa takin a lo pui a tangkai viau mai a amah hi ah a zia te chu kan hria a han ti deuh but but thin mahsela hetiang angah hianin a tul hunah a bengvar thiam riau zel a. Hei vawiin lam hna pawh ti hianin a mawi dawn khawp mai kan hria a khilai a bang kan chehna te hei a rawng te pawh hi a langsar deuh kha kan han duh si a tichuan rawng an hnawih chawp a tile an va la chawp bawk si a hei chen hi vawiin lama an thawh chu a ni ta a chawhnu lam a ni a hei helai thlang hi an la bel phui leh hman turah kan ngai a. Eh kan hnathawk tute pawh an thawk tha viau in ka hria a tengge pa hi an fak khawp mai a ni pawhin a ni hi a tangkai khawp mai a ni helaiah chuan a rawn regular ber a ni a chawimawi te pawh hi pek tlak a ni te pawh an ti ve hial a ni saw lamah sawn in saw mahpui pawh hei a lo la awm a nih hi e khai aw chibai le. Tengge pa e i ha em vawiin chu ka hal tuk ka hal lutuk a eng nge tih hei tai le kan thiar i thiar a aw kema chawin nangmah chawin i thiar a aw i fel a ni tiraw hei don te pum lo te pa pum eng eng man lo duh lo reng reng Zovala pawh lo kal duh mi lo maw aw pawisa pawh duh aw a va buai thlak thin ve mawle Zovala chu engati nge maw a rawn kal duh mi lo le tiraw Bankhur kan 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 hei battalion kan lai vek. Aw. Bankhur te pawh i lai vek a. Aw. Rangva te pawh i thiar vek a. Aw. Chartin te pawh i thiar vek a. Aw. Tile te pawh i thiar vek bawk a. E chawimawina kan peng che. Chawimawina hi dawng tlak i ni BB party zingah maw. Aw. Umm rawng te hi hei a mawi ti em heng hi tengge pa. I duh zawng a ni maw? Aw, tengge pa duh zawng a nih chu helai rawng pawh han thu ve teh khulai rawng bulah khuan han thu la tikhan i hnawih ve em khang te kha rawng kha i hnawih ve em? Hnawih ve tho maw? I thiam a ni maw? I thiam em? Thiam lo maw? Aw, a tha. Hnawih mek a mi? E thiar zel a e i la thiar a maw a va tha ve tawh aw tengge pa chuan a la thiar zel a nih chu hei a tha lutuk khawi tenge i rawn thiar tunah e khi laiah a in dah a in an load a motor te kha tu ngaihtuah nge nangmah ngaihtuah a ni em e i ngaihtuah vek a maw ka tia e aw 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 ba te pawh kan ru lo a nakinah aw umm nakinah i pe dawn nia aw e aw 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 chu mission house a hnathawk tha ber chawimawina kan hlan dawn che alawm aw mission house a hnathawk tha ber chawimawina a huat ti dawng ang kal teh kha lam han kal kual leh teh kha nuam dawn ti em nuam dawn khawp mai tawh rawh umm e teh khu tuipui te khu i hmu em en ta che hmu mi tuipui khu hmu thei maw sangha man lai te kan hmu thei nga tawh nuam dawn khawp mai mission house chu a han dak teh lai tukverh ah khan le aw aw kha lamah lo khan he lamah zawk hian dak teh he lamah zawk aw aw tikhan aw i hmu thei em eng nge hmuh. Lenzar te hmu maw? Aw tha ti maw? Tha dawn khawp mai tawh Mission House chu umm nuam dawn khawp a ni hei Mission House atangin ti hian tengge pa in Lenzar te pawh a hmu thei a hei he lam atang hian ti hianin Lenzar te pawh a hmu thei a ni tha tak a ni tawh aw. Enga? Sangha ka lei a. E nizan ah pawisa i dawng a tawh aw nizan ah pawisa a dawng a sangha lei a ni eng sangha nge tui dawn em. Japan sangha. Aw e tui chi ni maw? Tui chi. Tui viau ang le. Ke chu maw pu maw. En teh khi. Khi ta khi khi rawng khi hmu em? An hnuai khi. Khi te khi thiam veng em? Thiam lo ang maw? Aw ani chuan tile chu chhiar tut tut mai rawn eng chu aw. Ke chu maw tunah hian maw? Dova la tem motor na ka ka hau dawn. Aw a hau ngai lo tikhan in awm mai mai rawh se. Nang chu chu chawi mawni a dawng dawn lawm aw. Duh duh awm sela ani mai lawm. Aw phut loh tur taima kha chu taima ani mai. Taima. Tlawmngai kha chu tlawmngai ani mai aw. Midang kha phut loh tur aw. Ka phut lo em aw. Chu chawi mawni a dawng dawn. Chawi mawina kan hlan dawn che a. Vawiin vawiin a pawh maw? Aw. Dawn te kha bazar ah sawi a maw? Aw. Fapa kha dam dam lo bawk si a ti a maw? Aw. Zingah min min hrilh a. Aw e chun dam lo vang a nih chu ni chu. Aw. Mizo la pawh maw? Lang dawn lo reng reng. Aw. Mual tur tur alawm. Aw a va buai thlak em Zoval chu tawh. Aw a nih chu khawi khi rawng hnuaiah hian kal ang aw umm helaiah hei a chenah hian rawng var kan han hnawih a hei hi a eng te lo hnawih zawk ila a mawi ngem aw tih ka ngaihtuah ta a var hi langsar lo riau deuhin kan hria a eng te lo ni ta sela chuanin a langsar mai thei a hring nen khanin mahse a var hi thain kan hria. Kan thlang ta ngawt chu ni. Umm hei rawng pangai ania hei hi chu. Tihianin dawr lamah hian kan mamawh tur ang chi te hei rawng thinner te mamawh ang chi tur kha chu kan han lah zel rih mai a ni a. Helaiah ceiling te pawh kha kan rilru a la awm deuh a tin hemi rawng kan han hnawih te pawh hi a ti thar lam tu tur kha a nih dawn avang leh. In han sak tak ah chuan rawng nen thlap a han tih kha chu a lo complicate ve deuh a kan ti a chuvang chuan tih hian hma kan han la chho zel chu a ni. Aw saw lam atang sawn saw teng ge pain e tile a rawn thiar leh a aw kawng lah saw a nuam lo ve bawk si a umm a va han fel em teng ge pa nge nge chu aww aw a fel hle mai e fel tak a ni hei umm chak bawk sia maw ni chu chak bawk si a hei thiar zel a ti hianin aw aw a ke chuan chuti hlauh chu ni a ni e dim a ngai sia tawh umm hmanhmawh suh aw muang chang khan ti la chuan hahdam deuhin rawn thiar dawn nia aw umm zanah sim card man i dawng ve ang dawn te kha ka pe tawh a sim card man kha ni zana kan pek loh kha ka pe tawh a chuan an dam lo. E kanna te pawh kha kan pe tawh a, nangmah kha sim card man la dawng lo kha i nia, sim card man kha zanah i dawng ve ang aw. Umm tihianin hei tukverh hi a tam dawn a, a nuam viau dawn mai a ni helai thla vel heng lai vel hi kan awm tam duhna lai tur niin a lang deuh a, chhak lamah hian tukverh a awm leh bawk ang a chuan helai ami hi hei tukverh sei tur a ni bawk a helai te pawh hi. Ti hianin thlifim rawn luhna tur kha awm teuh mai dawn a khua hi a lum bawk si a chuvang chuan tukverh tam kha kan duh a aw khu lamah khuanin tihuan an han bel leh ang a helai pawh hi tukverh lian kan dah dawn a ni khu lampang a dah thlak voh voh thei tur khuanin tha dawn viau a ni mission house chu nuam dawn khawp mai. Hemi sakna atana thil pek rawn petu zawng zawng te chungah khan lawmthu kan sawi bang lo va tihian hmabak thil tam tak a la awm tih kha min hriatpui ang a tin partition te pawh kan la siam duh dawn a chungte avang chuan helaiah hian tihian a tla chawpin kan kal chho zel rih a ih kan duh ang tawk ah a tawk ta e han tih laiah kha tun dinhmunah chuan kan sawi thei rih lo a ah helai kan insak mek ah hianin sum leh pai hmanna tur tam tak a la awm a ni tih laiah kha kan han sawi theih chu a ni rih a ni tun dinhmunah chuan umm e naktuk lamah chuanin hei helai rawng han hnawih theih hi midang han awm sela chuanin a kal hawk tur a nia tawh umm marawh chu tian a thawk tu ten an hnawih chawp bawk a an bel chawp bawk a chungte avang chuan hna hi kal mawh a ni vawiinah bik phei chuanin helaia varanda kan han tih pawh hei kan zo fel ta a tihian a zau tha khawp mai a hei chung te pawh kan chih vek tawh a khu lamah khuan a luh thlakna a awm ang a tichuan helaiah kawngka a awm a hei helai hi kawngka a ni a heta tang hian tihian rawn lut a kawngka hi a zawnah tak hian saw lamah sawn. Kawngka ti hian a chhuak tlang phei a tengge pa lo hliah lo la le aw ti khan a chhuak tlang phei a hei helai hi a ni a sihlotu te saw lam atanga an rawn luh na tur sawn ni deuh ber a ni hei hi chu sihlotu te ho an rawn luh awlsam theih nan helai kawngka ti hianin a inzawrin kan hawng tlang a ni tengge pa hian sawi leh duh la nei deuh niin a lang a tengge pa enge sawi leh duh te ila nei mi. Nei lo a, e sawi duh nei vang ve. Aw, tile chu tikhanin a zo dawn tawh em? Engzah nge la awm? Panga paruk vel la awm a maw? Vawiinah thiar zo thei ngem? Aw, thiar zawh ngei ngei ngai nih chu aw. Thiar zawh loh chuanin kha a keh palh ange miten an lo ti khawlo palh ange a pawi dawn aw. Umm chuan he lamah hian hei Sangpui pawh rawn inphur chho buk buk mai te hianin Aw sawtah sawn rawn phur chho a hei helaiah hian a rawn kal phei a ni pawh he mission house pal tlangin an inah a va lut phei leh dawn a ni aw Sangpuii eng nge ni hei a phurh ni ah buhfai kuata an la a ni maw aw ration kuata an la a tikhanin mission house pal tlangin an kal a ni helaiah hianin. Umm ti hianin chung lam atanga kan han en chuan heti hi a ni ta a hei mission house chu eee khai a hmuh nuam ta hle mai a ni hemi chhungah hian baby party te an han lawi dup dup mai ang a hei khualzin local te pawh khan rawn tlawh duh chuan an rawn tlawh zel thei a ni tih kha kan han sawi a helai mission house ah hian chawlh hahdamna. Ah mipui kiangah a ni pah fawm bawk a ni umm eng emaw zat chu hei kan kal ta a kan zo dawn hnai ta mission house pawh Pathian khawngaihna leh hruaina te kan chang a tin mi inpe te mi inphal te thil pek tam tak kan dawng bawk a khangah khanin lawmthu kan sawi mawlh mawlh zel a ni. He lamah hianin tengge pa tile thiar pawh a rawn kal leh tawh a khawi lai atangin nge maw han thiar kawngpuiah khan nih ka ring a nakinah kan zui chho anga a thiar lai te pawh kan en dawn nia umm a kalkawng hi a khirh si a a nuam lo hle mai hei rawn kal ṭuih ṭuih mai a ni pui hi a hah ve viau dawn a ni nakinah cement a rawn thleng dawn a chu chu ka hnenah i inhlawh hlauh dawn nia helai mission house ah tih hianin i awm si a ka ti a ih hnatlangah a inngai a helai chuan hlawh nei te pawh a beisei lo a midang te pawh hnatlang thin tho a marawh chu amah hi hnatlang active ber a ni a chuvang chuan tlai lamah cement load tur a lo awm hlauh bawk a pawisa hmuh theihna tur chance kan hawn sak anga a inhlawh nghal ang a tunah pawh khan rawn au a tlaiah chuan maw cement ka phur dawn hrim hrim a ti a umm mutri a nia nia chu cement kha phur chak a ni tawh aw i phur ang i hlawh teuh ang aw umm i hlawh teuh dawn nia. Chuan kan kal ang khitah kan en leh ang khawi tangin nge tile kha i rawn lak aw umm kan kal dawn a ni kal rawh le. Umm tengge pa chu hei helai step chho ah hianin hetiang hianin aw a kal a tikhian khitah te khian a rawn phur thla a nia aw saw lam atangin ka kal a. A harsa lutuk a kal lam haw lam thiarna hi buaithlak em mai a ti a ni aw heta tang hian nia nia buaithlak bawk a ni hei kan han hawi kir lawk ang a tikhanin helai khek rek te ah hian luh thlak ket ket a saw sawt a saw mission house kha a awm a heti va thiar kual hi a ngai a a buaithlak ve bawk a ni khu khutah khuan bul tin luai a awm a e lo kal teh tah hian ang kha. Aw rawn ner nung nung a buhfai kal la to a ti a aw aw um um lo kal teh lo kal teh hetah tlaiah cement in load ve duh em aw cement cement in load duh em in hlawh duh em aw helamah salip hei hetah Abdul-a bulah khan i duh em cement chu tengke pa te pawh a awm a aw aw umm thiar dawn a midang pawh awm dawn nakinah van hapa pawh ko rawh duh chuan aw umm aw awle aw helai kan han kal a heta mi hi nih hi e khai aw zo tep tawh maw heng hi ni a hei tengke pa chuan zat nge lo awm pakhat pahnih pathum pali panga paruk paruk a la awm a nih hi umm e aw aw uluk a ngai aw ke palh ange aw umm aw aw. Engtin maw? Uluk ngai hrim hrim. Uluk ngai hrim hrim a maw? Aw. Kei chuanin bung chuanin ti loh. Umm ni e. Le an phur leh rawh le. Umm aw fel em chuvangin chawimawina ka pe dawn a Tengge pa hi Mission House hnatlangah a thawh that em avangin chawimawina ka pe dawn a pe ve duh te an awm chuanin ih a pek ve theih dawn a ni Gpay lamah khan Tengge pa chawimawina tih kha ih an rawn type zel dawn nia Tengge pa chawimawina bik kha Mission House sak lai thawk tha hah taka ah sum leh pai pawh beisei lo a thawk anih vang khanin a phu kan ti a. Chu chu a tan hianin khatiang hun kha kan han siam a ni. Nakinah midang zelah pawh khatiang chi kha a remchan dan anga zirin siam te pawh kan la tum zel dawn nia. Umm tenge pa hei khu lamah khuan van tum chhing a inbual a van tum chhing inbual hi a ngaihven bawk sia a zu au leh nawk nawk thin a khatiang khan helai tile phurh pah hianin van tum chhing hi a zu ko a zu ko mai ni eng tak chu sawi ni maw umm khu eh hahthlak ve tung tung khawp ang le thawk tung tung mai a ani pui hi umm dah leh ta tenge pa chuanin aw khuti khu nia khu tikhanin helaia a mission house pual vawi lamah kan han update thei chu ni sela khang kha. Ih naktuk ah te chuan he lampang bang te pawh hi rawn phui phei deuh thup thei dawn a rinawm a a hmuhnawm chho viau tawh dawn a ni he mission house kan sak kawnga thil pek pe tu te min ngaihhlut sak tu te la rawn ngaihven zui zel tu te mi eng emaw zat an awm a a khangah khan lawmthu kan sawi tak meuh a tawngtai te lamah pawh min han hre zui zel tur khanin kan han sawm nawn leh bawk cheu a ni awle khang kha tun tum a. Kan han update thei chu ni mai sela zan lamah live program a rawn nei leh kan tum dawn nia in zavaiin aw like comment share pe rawh u bye bye vek ule.